Chatuan beiseina aw Bible hrilhlawkna seminar chawlhni vawi hnihna sermon sawmpangana Pathianin min hruai thleng a, Pathian hming ropui ber rawh se. Isua lo kal lehna tih thupui hmangin Pathian thu i zir ho ang. Kan bul tanna atan Jerusalem ah han kal leh phawt ta ila. Jerusalem kan kal anih chuan vawiinah chuan tun hmaa Jerusalem temple awm thinna hmunah khan Juda ho temple a ding tawh lo va. Vawiina kan hmuh theih Jerusalem kan kal anih chuan vawiina kan hmuh theih temple awmna thin hmunah hian he mosque hi a ding luah ta mai a ni. Hei hi a dik tak chuan Isua hun lai kha chuan temple ropui em em kha Jerusalem ah khan a ding a ni. Temple kha a ropui em em mai a, Babylon Sorkarin Nebuchadnezzar-a'n Temple a va tihchhiat hnu, Israel-te an haw leh a, Babulon leh Persia sal atanga an haw leh hnu an sa tha leh ta tichuan, hetah Rom sorkar pawh khan a pui ta tawk fangah kha chuan Lal Heroda pawh khan tam takin a chei mawi a, Isua hun laia Jerusalem Temple kha a ropui em em dawn a ni. Jerusalem kan va kal chuan Olive tlang atangin ti hian keini pawn kan thlir a, a khawthleng hi a mawi em em mai a, Jerusalem khaw chhungah hmanlaia a khaw hlui awm thin dan tur kha hei a lem deuh hlek angin miniature angin an siam a, Olive tlang atanga han din a han thlir theih a, a lan dan tur ang deuh hlek a khua awm dan tur kha ti hian an siam thin a ni. Han en reh reh pawh hian Temple len zia tur chu hriat theih mai a ni. Helaia in te reuh te te mi dang dang an awm thinna tur hmun te leh temple han khai khin hian a temple chu a ropui bik zia chu a lang a ni. Temple ropui em em kha a ni ta. Mahse history kan en chuan vawiinah pawh kan rawn zir chho ang a, mi dang dangin an rawn hneh ta. Vawiinah chuan a temple din thinna hmun takah chuan Muslim hoin ram an lo lak lai khan Jerusalem khan lo lak tel avangin a Temple Mount tak khi mi a tlang takah khi chuan vawiinah chuan Muslim ho biakin mosque a ding luah mai a, keini pawh a chhungah luh min phal lo a, Muslim ho chauh a chhungah hian luh an phal a ni. Juda ho tan an rilru na em em mai a Juda ho hian chuvang chuan he Temple hmun hi neih leh an duh a ni tunah pawh hian he Temple hmuna neih leh a Temple pathumna sak an tum a ni. Temple pathumna saka Temple pathumnaah chuan ropui taka Juda hnam chawi kan leh kha an hmalakna a ni. Chu chu kan hriat thiam theih nan. Jerusalem kan kal tum pawh chuan kan han fang kual a, ka rilruah Mathaia bung 24 kha a lo lang a ni. Engvang nge tih chuan Mathaia bung 24 ah hian Isua zirtirte khan Isua hnenah an rawn kal ta ti hian an rawn sawi ta a ni. Tin, Isua chu biakin ata a chhuak a, a kal a kal dawn a. Tin, a zirtirte chu Pathian biakin te en entir turin a hnenah an lo kal a. A zirtirte khan Isua hnenah khan an temple ropui tak kha intithei takin, Lalpa, a ropui hle ni tiraw? tiin temple en tur khan an sawm vel te pawh a ni ang chu. A ropui ve em bawk a, intihtheihna tlak pawh tling ve dawn a ni. A zirtirte chuan Isua hnenah chuan, Lalpa, han en teh hei he temple ropui zia hi! an ti a. Chang thumah, chang hnihnaah Isua'n engtin nge a chhan le? Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? Tih tak lovin ka hrilh a che u, tih chim lova lung intiang reng reng hetah hian a awm lovang a ti a, a chhang a. A va rapthlak em! Isua sawi danah chuan tih chim loh lung inthuah pawh awm lovin Jerusalem Temple hi tihchhiat a ni vek dawn a ti ta thut mai le. Zirtirte chuan tih ngaihna an hre ta lo, mak an ti ta lutuk a, eng nge awmzia ni ang aw tih an ngaihtuah chhunzawm ni tur a ni. An hriatthiam dan tur a ni a lang ta ber chu Jerusalem chu tiang khawpa Temple tihchhiat a nih dawn chuan khawvel tawp hun a nih a ngai dawn a ni tiin ngaihdan an nei ta a ni. Chuvang chuan Isua hnenah an rawn kal ta, Olive tlangah chuan Isua chu thu ta. A zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an kal a, Chung chu engtikah nge lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu eng ang nge ni ang min hrilh rawh an ti a. Chu Olive tlangah chuan an thu ta, zirtirte chuan Jerusalem Temple chhiat dan tur leh a chhiat hun tur leh khawvel tawp dan tur atana chhinchhiahna ang te chu min hrilh thei em? tiin an rawn dil ta a ni. Olive tlang atanga an thlir dan tur chu heng view kha a ni dawn ta, heti hian an han thlir tang a, Olive tlang a ni ta ka dinna thlalak a ka dinna hi. Olive tlang atang chuan an han thlir ta, Olive tlang atanga Jerusalem temple ropui tak mai an thlir pah chuan Isuan Jerusalem chhiat tih chhiat a nih dan tur leh khawvel tawp dan tur kha a rualin a hrilh double ta a nih chu, a hrilh thuah. A zirtirte ngaihdanah kha chuan Jerusalem chhiat hun tur leh khawvel tawp dan tur kha pakhat an ngai. Chuvang chuan Isua chuan Pakhat angin a hrilh kawp a, mahse keini chuan vawiin atang kan thlir let chuan, Aw, Isua khan thil pahnih a sawi kawp a ni tih kha kan hrethiam thei dawn ta a ni. Isua chuan a sawi zel ta ti hian Luka ziakah zawk khan Lukan a lo ziak a. Nimahsela, sipai hoten Jerusalem khua an hual in hmuh hunah a boral dawn tih hria ang che u ti. Chutih hunah chuan Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se, a chhunga awmte chuan chhuahsan rawh se, rama awmte chu a chhungah lut suh se, a ti. Isuan enge a hrilh lawk? Rom sipai ten lo kal anga Jerusalem khawpui hi an rawn hual dawn. Sipai ten an rawn hual in hmuh hunah chuan tlanchhiatna tur hun in neih ve leh tlanchhe vek rawh u, a chhan chu Jerusalem hi tihchhiat a ni vek dawn a ti a ni. Jerusalem chu Rom sipai ten an rawn hual ta tak tak ta a. Isua vana lawn hnu a thi a, a tho leh a, vana lawn hnu kum 40 dawn a vei hnuah Jerusalem chu sipaiten rawn hual ta tak tak ta a ni. Rom sipaiten engvangin rawn hual tih chuan Juda ho kha an hel an hel a. Rom sorkar khan Juda ho hi nuai nuai ral an ngai a, an temple hi tihchhiat a ngai tiin lak bosak tumin rawn kal ta a ni. An sawi dan chuan mak deuh maiin Rom sipaite chuan rawn hual ta a ni. A chhungah khan Jerusalem chhunga awm Juda ho kha an chapo em em mai a, Pathian hnam thlan kan nia, Pathianin min veng dawn, Rom sipaiten hetiang hian min hneh dawn lo tiin hlauhna chang an hre lo a ni. Mahse Kristian te kha chuan Isua thusawi lo la hre reng te kha chuan an rilruah An ngaihtuah chhuak ta, E, Isua sawi lawk kha lo thleng ta chiah mai, tlanchhiatna tur hun kan neih veleh kan tlanchhia ang tiin an in ready a ni, an in ring reng ta. Tichuan mak deuh maiin Rom sipai ho chu an rawn hual, chutia an rawn hual tumah chuan rawn bei nghal mai lo chuan eng pawh ni se an tia, thil dang pawimawh dang umin Rom sipai ho kha tirh tirh chhuah leh an ni ta, hmun dangah an kalsawn leh hri a ni. Chu veleh chuan Kristian te chuan, E, Hei hi kan tlanchhiatna tur hun ni e tiin Jerusalem khua atang chuan Kristian zawng zawng chu an tlan chhuak vek ta a ni. Mahse, Isua Krista ring duh lo ho kha chu Jerusalem chhungah khan an la awm a, Eh, Rom sipai ten min nuai ngam tak tak lo a nih hi an ti vel a ni. Mahse, hnuah General Titus a hovin Jerusalem chu an rawn hual leh ta, Rom sipai te chuan Jerusalem chhunga awm te chu an rawn that ta a ni. Tawp zawng, a tawi zawngin sawiin an rawn man a, tam tak khan ti hlum a, temple kha chu tihchhiat kha a phal bik lo a ni, General Titus-a khan. Mahse an sawi danin khatia an in, an a chhunga sipai te Kulh chhung an han lut a, mipui tam tak an han nuai phah chuan Juda Juda mi tam tak kha temple chhung an tlan lut ta a ni. Temple chhungah va tlan lutin temple chhunga kan luh chuan Pathianin min chhan him ang tiin temple chhungah chuan himna an va zawng a. Chungte um chuan Rom sipai ho chuan an um zui ta. An sawi danin sipai pakhat khan General Titus-a'n a temple tak chu hal lo tura tih kha hre a hre hman lo ni tur a ni. A meichher pakhat chu temple chhungah chuan a vawm lut ta. Temple chu rawn kang ta a ni. A kang ta hluah hluah mai ta. Temple an lo sakna ropui tak tak rangka chak tam tak nena an lo cheimawi kha tuiral ta. Temple chu kang ta. Isua sawi kha lo thleng dik ta a ni. Temple chuan kang ral vek ta, a chhe vek ta. A chhiat lohna laiah pawh chuan rangka chak tam tak kha lung leh lung inkarah chuan an luang lut ta a ni. Rangka chak tui ral kha, a sat lutuk avang tui ral kha. Tichuan a hnuah Rom sipaite chuan rangka chak duh chuan Lung ho chuan han kher leh tak tak ta. Isua sawi lawk, a lo hrilh lawk, lung intiang engmah awm dawn lo a ti ang chiah khan lung zawng zawng pawh chu Jerusalem Temple ami kha an pherh dark vek mai a ni. Jerusalem kan va kal tum chuan tiang hian museum angin an lo dah a. La bang an dah khawmna hmun museum burnt house an tih khami a hlui Temple hlui tak tak a kang hun lai ami ang kha tah hian en thei an tia hei tah hian tunah hian kan fang dawn a ni kan lut dawn chiah e. Burnt house tiin museum angin an dah a, a chhungah kan va lut chu hei. Ruh ro te lo la awm a ni, thlalak hmuh theihin maw? A rapthlak zia chu. Isua hrilh lawkna kha a lo thleng dik tak tak a. Isua thusawi kha lo ring ni se, Temple kha tianga chhiat kher kha tul lo mai thei. Mahse, Isua thusawi an awih duh lo avangin tam takin an tuar ta. Rom sorkar chuan Juda hnam chu a thawn darh ta vek ta. A thi lo zawng pawh chu Europe hmun hrang hrangah khan a empire chhung, Rom lalram chhunga hmun hrang hrangah thawn darh ta vek ta a ni. Chuvang chu nia Juda ho hi ram tin hmun tin an darh vek ni maw Europe ah chuan. Germany ah te tam tak an awm ta khi tah Russia ah te pawh Russian Jews te pawh an awm teuh ta. Chutiang chuan Tun hnu thlengin Juda hnam hian an tawrh phah ta hei. Tunah Indopui pahnih hnua Jerusalem an haw lehna tura UN ina phalna siam sak hnuah pawh Palestinian ho nen an intihbuaina vawiin thlengin a la tawp theih loh hi maw? Kha kha Isuana a lo sawi lawk, Temple tihchhiat tur zawng zawng a lo hrilh lawk kha lo thleng dik a ni. Isua sawi lawk, mak deuh zinga mi pakhat kan thupui chu ni chiah lo mahse kan hriat tan a tha ka tih deuh chu Mathai bung 24 ah ti hian a lo sawi a, In tlan bo hun tur chu thlasikah emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u a ti. Mi tam takin, Kristian tam takin zirtir te khan Isua thawh leh hnuah kha chuan Isua thawh lehna ni serin Sunday ni ah an inkhawm tawh thin a, Sunday ni kha Pathian chawlhni angin an hmang thin tiin an sawi thin a. Mahse Isua tawngkamah hian hei A thi a vana lawn hnu kum 40 hnuah pawh Sabbath ni kha chawlhni dik khan la serh zel dawn tih a hriat avangin in tlanchhiat a tul hunah, Jerusalem tangin tlanchhiat a tul hunah chawlhni a in tlanchhiat a tul loh nan tawngtai lawk rawh u a lo ti. Chu chuan enge min hriat tir tih chuan Isua vana lawn hnu kum 40 a hnu zelah pawh Sabbath chawlhni dik tak an la serh dawn tih kha Isuan a hre lawk a ni. Aw, chu pawh chuan a ti fiah khawp mai chawlhni dik chungchangah. Mahse, vawinia kan thupuiah chuan Jerusalem tihchhiat a nih bakah khawvel tawp dan tur chhinchhiahna an dil tel avang khan Isuan a hrilh ta ti hian a sawi ta a ni. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a, chung chuan thei ang sela, thlante meuh pawn tihder theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang a ti. Chu Krista der leh zawlnei der an lo chhuak anga thil mak tam tak an rawn ti dawn. Dam lo tih dam thei, thuhriltu lar tak tak te pawh an lo chhuak dawn. Vawiinniah hian mak em em maiin Krista ka ni inti khawvelah hian an lo kal an lo kal fo mai a. Hmun hrang hrangah, ram hrang hrangah, Asia ah te, Europe ah te pawh ni se, Krista anga inchhal hi hmun hrang hrangah hmuh tur an awm chho ta zel mai, a mak khawp mai. Zawl nei ter te pawn tam khawp mai a, chumi hunah chutiang chuan a lo thleng dawn tiang a inthu intihril thleng dik ve lek lek ang ang si, thleng dik kim si lo zawl nei der an tam lutuk. Bible ang zel a thuhriltu ten an hril loh chuan awih loh tur a ni tih hi kan hriat thiam a ngai. Thil mak ti thei ringawt mahse Pathian thu a nen khan an thusawi a inmilem tih kha kan tehfung tur zawk a ni. Engvang nge? Isuan min lo hrilh lawk. A lo kal lehna chhinchhiahna pakhatna chu khawvel tawp kan hneih tawlh tawlh anga thuhriltu der, zawlnei der, Krista der an lo chhuak zel dawn a nih chu. Chuvangin Bible kan hman tangkai a, Bible nena kan teh ngai. Isuan enge a sawi bawk le? Mathai bung 24 chang ruk leh chang sarih khan tin indo thu leh indo thu thang in la hria ang, in mang an loh nan fimkhur rawh u chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lovang a ti. Indo thu leh indo thu thang in hria ang ti. Chu bakah hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah ṭam te tlang a lir te nghing ang a ti. Indona chungchang khan an thlir lawk ta ila. Mi tam takin indona te chu hman hman atangin a awm tawh alawm kan ti mai thei. Mahse, indona hi a tam tawlh tawlh, a tam tawlh tawlh a, ral thuam a tha tawlh tawlh a ni. A mak lutuk. Isua sawi laia ral thuam awm loh vawiin nia ral thuam tam tawh zia te hi maw a rapthlak a ni. Kum zabi sawmhnihna Indo pui hrang hrang vangin thihna tam tak a lo thleng tawh a, kum zabi 21 na kan han thleng chho a, ram hrang hrangah hawina apiangah indona hlir in a khat a, Kawl ram, Myanmar ram ngeiah pawh ni se buaina hlir hlir hnam hrang leh hnam hrang indona angin a tam tawlh tawlh a, tam tawlh tawlh a, remna thuthlung te chu han ziak ve thin mahse a nghet tak tak si lo a ni. Maw? Remna thuthlung a nghet thei si lo. Tirhkoh Paula'n mak deuh maiin Thesalonika thawnkhat bung nga chang thumah ti hian a lo sawi lawk a, Muanna leh himna tia an sawi lai takin hmeichhe nau vei angin chawp leh chila boralna an chungah a thleng anga an pumpelh tawp lovang a ti. Muanna leh himna tiin khawvel chuan muanna siam a tum nasa a ni. Indopui pakhatna zawh khan indopui ang a chhuah tawh lohna turin. tiin remna thuthlung an ziak a, Treaty of Versailles an tihah khan League of Nation ram hrang hrang insuihkhawm khan pawl an din ta a ni. Khawvela ram ropui tak tak khan pawl an ding ta, indopui a thlen tawh loh nan an thi. Mahse, a hnu rei lo teah indopui pahnihna a rawn chhuak leh tho tho a. Indopui pahnihna a rawn chhuah leh hnuah USA in hmahruaiin enge an din tak le? Remna leh muanna, aw helai tirhkoh pawl a sawi ang chiah hian muanna leh himna tih ang chiah hian muanna leh himna awm theih nan tiin United Nations tiin Khawvel ram hrang hrang te insuihkhawmna pawl ang kha a lo ding ta a ni. Sangha zakua 45 an headquarter hi New York ah, New York City ah a awm a, New York City kal te chuan a va hmuh thei a, kei pawh ka va thleng ve ngei tawh a, United Nation office hi a ropui lutuk a ni hetia han kal chuan maw, ropui tak a ni. Khawvel ram hrang hrang atanga ram hruai ram hruaitu hrang hrang leh ambassador hrang hrang ten kal khawm thin ta, khawvela remna leh muanna a thlen theih nan tiin ro an rel ho thin a ni. Mahse, vawiin nia phei chuan 2024 ah lek phei chuan United Nation hian remna leh muanna tak tak a thlen tir theih loh zia a hmu chiang tute kan ni. United Nation an va au thin, min chhan rawh u an va ti. UN hian enge a tih theih tak tak le? A rin a inrawlh theih chinah chuan inrawlh a tum thin, mahse remna leh muanna a siam thei tak tak em? A siam thei tak tak chuang lo. Tanpuina zawng chuan tam tak chuan thawk an thawk hlawk lutuk UN hian a tangkai lo chu kan ti miah lo. Mahse an din chhan ber khawvela buaina awm theih lohna tura ram hrang hrang insuihkhawm ni si hian Lungrualna chu awm thei si lo. Isua Kristan a lo sawi, Indo thu leh indo thu thang in hriang a, hnam hrang hrang a indo dawn a tih ang chiahin United Nation ang te pawh han din thin mah ila khawvelah hian indo thu hlir in a khat. Europe ah en ila Russia leh Ukraine, Asia lamah va en ila buaina Taiwan leh China inkara intihthiam lohna te so sang mai tur ang maiin a lo lang a, Middle East ah va en ila Israel ramah buaina tunah Lebanon nen An buai chho leh mek a, khawi lamah pawh hian va hawi ila, UN pawina a thelh theih loh tur indo thu hlir hian khawvel hi khat tak tak a ni aw. Tun hma ang kha a ni lo, engvang nge? Tun hma la awm ngai lo, nuclear weapon ang te khawvel hian a ngah tawh em em mai leh nghal a. Tun hma Isua hun lai a awm lo, vawinia kan neih tak ralthuam that zia te hi tuna nuclear weapon awm zawng zawng, khawvela awm zawng zawng te hi han ti han ti puak tak tak se la maw, kan khawvel hi vawi engzat nge puak chhe nawn vek thei thei ang an ti ni maw, vawi tam tak puak chhe nawn vek thei tur khawpa ralthuam rapthlak tak tak vawiinah chuan kan nei tawh tlat. Isuan engtin nge a sawi bawk le? Hmun hrang hrangah ṭam te a tlang a, lir te a nghing dawn a ti bawk a ni. Ṭam tlak tur te a sawi a. Khawvelah hian ṭam a tla nasa em em mai a, kan hre lo mai thei a. Vawiin niah pawh hian ṭam avang hian nitin mi singkhat hi an thi an thi reng ang a ni an ti. Tichuan kum tin million thum leh a chanve ang hi ṭam avangin an thi reng ta. Lir nghing te pawh a tam tawlh tawlh, a tam tawlh tawlh a, nitin lir a nghing tam tawlh tawlh a ni. Maw? An sawi danin, zirmiten an zir danin earthquake, maw? Nitin mai hi khawvelah hian earthquake lir nghing 50 ang hi nitin a thleng reng ang a nia, kum tin chu Vawiinah hian 2000 chuang lir a king reng ang a ni, an ti maw? Chutiang chuan chhiatna hmun hrang hrangah lir king te a tam tawlh tawlh a. Luka bung 21 chang 11 ah hmun hrang hrangah ṭam te tlanga hri te leng bawk ang a ti. 2020 hnu lamah phei chuan Isua sawi lawk dik zia hi kan hmu chho zel ni lawm ni? Covid pandemic ang te kha han ngaihtuah leh ta ila, hri te kha hri vanga kan buai a kan buai zia hi la. Thenkhatin an sawi dan phei chuan Covid 19 kha chu a vawikhatna ang lek a nia, kha aia buaithlak zawk pawh hri hi a lo la leng mai thei a ni an ti reng mai a zirmi ten maw sawi theih miah lo a ni kan chenna khawvel hi. Isuan a sawi bawk chu enge? Mathai bung 24 chang 12 ah suahsualna a pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu la dai ang a ti. Hmangaihna la dai dawn a ti. Inhuatna te i pung sawt em em mai a. USA kan chhungkua kan rawn thlen kum kha 2012 nia, 2012 ah kha chuan hei political party zawng pawh khan party in ang lo deuh pawh kha a la inkawm thei a nia. Mahse, kum sawm a rawn vei meuh chuan maw political party in ang lo chu inkawm theih tawh lo ang tluk dinhmunah US politics pawh hi a thleng tawh tlat mai. Democrat ho in Republican ho an haw em em mai a, Republican ho in Democrat ho an haw em em bawk a, inhuat tawnna hlir, anmahni hi lawm ram tichhetu, anmahni hi lawm ram tichhetu tia inhuatna hlirin USA pawh hi a khat tawh a ni. News va en ila, inhuatna hlir hlir a ni, buaina hlir hlir. Bakah suahsualna Isuan a pung dawn a tih hian a va ti dik em tiro? Sualna a pung nasa em em mai a, khawvelah hian sualna chi hrang hrang maiin khawvelah hian a pung nasa a. Lota hun laia mipat hmeichhiatna chungchangah an lo chin Pathian ina a duh loh, Pathian ina tir atanga remruat dan ni lo maw? Mipa leh mipa inneihna te, hmeichhia leh hmeichhia inneihna te, heng sualna zawng zawng te hi a pung nasa em em mai a ni. Media kan en chuan media kal tlang hian hetiang kawngah hian khawvel hi a sual tawlh tawlh, a sual tawlh tawlh, a sual tawlh tawlh mai a ni. Isuan ti hian lo sawi a, Tin, Nova dam lai ang khan a ti, Matthai bung 24 chang 30 pasarih leh thum riatah, Mihring fapa lo kal lehna chu ni ang. Tui let hma, Nova lawnga a luh ni thlengin an eiin an in a, nupui pasal an innei thin a, tui a lo lian a, an za a lak bo vek hma loh chuan engmah an hre lo. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang bawk chu ni ang, a ti. Nova khan engtinge a sawi kha, Tui a let dawn, tui a let dawn. Inbuatsaih rawh u, tiin a puang a. An nuih khum mai mai a nih kha maw? Sualna kha an nawm nawmsik bawlna hlirah khawvel kha an tlan a. Nova hi aa ta a ni, an ti a. Isuan a sawi ang chiahin khawvel tawp dawnah chuan Nova hun lai ang chiah khan mite chuan eng nge an buaipui dawn a tih. An eiin an in a, nupui pasal a innei a, tui letin a rawn nawng a rawn nang thut mai a nih kha. Ei leh in a sawi tel tlat mai Isua hian maw tunlai khawvelah pawh mi tam takin an atchilh chu ei leh in a ni. Ei leh in, ei leh in. Chuvangin ei in duh lutuk te pawh hi in ven a ngai khawp mai. Pastor Muansanga hmanni helai a rawn kal a revival min neihpui a sawi ka rilru min hneh deuh chu chawnghei tangkai zia sawi kha maw. Chaw vawi khat han ngaih te hi kan harsat tawh lutuk a, chawnghei tawngtai neih te hi inzir a tul a ni. A chhan chu khawvel tawp dawna tui let ina a nang anga mite a nan tur te zinga tel chu an ei an in a, ei in at chilh ho khan tel tlat mai. Chuvangin hemi ang kawngah pawhin kan inven a ngai. A bakah hmangaihna a dai dawn Isuan a tih angin chhungkua keh darhna te hi a tam sawt em em mai a. America ramah innei 150 zel, 150 chuang zawk a mi an inthen zel an ti ta a ni. Rapthlak zia chu. Chuvang chuan hmangaihna a dai dawn, chhungkua ten keh darh anga chutiang chuan chhiatna khawvelah hian a pung chak em em bawk a ni. Chutiang zawnga lawmawm lo em em a thlen lai chuan Isuan thil lawmawm a sawi ve thung. Mathai bung 24 chang 14 ah, Tin he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattir a turin khawvel zawng zawng ah hrilhin a awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu lo thleng ang a ti. Pathian ram chanchin tha hi puan dar zel puan dar zel a ni a, tawpna A lo thlen hmain khawvel hmun tinah Pathian ram chanchin tha hi hrilh darin a awm dawn a ti a nih chu. Vawiinah hei hi a thleng dik mek a ni. Hmun hrang hrangah rawngbawlin miten kalna apiangah rawngbawltute missionary te ram hrang hrangah an kal ta. Hmanni lawk te khan Papua New Guinea-ah AWR, Adventist World Radio, kal tlangin rawngbawlna an nei a. Mi nuaih hnih leh sih nga chuangin baptisma an chang a ni. Ropui zia chu maw. Nikum khan Hope Channel Ministry kal tlangin Hope for Africa an tia chutah pawh chuan mi nuaih hnih chuangin baptisma an chang a ni. Chutiang chuan khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha hrilha awmna a nuaih tel a nuaih telin Isua hian rawn pawm a, he ram chanchin tha Bible zirtirna hi kan pawm dawn tiin baptisma changin mi tam tak kohhranah hian an rawn lut nasa em em mai a ni. Isuana lo sawi, Khawvel ram tinah chanchin tha hi puan dar a ni nga tichuan tawpna lo thleng dawn a tih angin keini Hope Channel International Ministry pawh hian ram hrang hrangah media kaltlang ten rawng kan bawl nasa em em mai a. Vawinia ka hna Hope Channel a ka thawh ber pawh hi media kaltlanga ram kan la luh lohna te pawh Bible study engtin nge kan pek theih ang tiin online kaltlanga Bible study kan pek theihna tur resource hrang hrang kan siam chho a, chutiang chuan kawl phe tha ang maiin vawinia chuan mihring kan luh theih lohna pawh internet kaltlang te, video kaltlang te, YouTube te, radio kaltlang ten kohhran hian Rawng kan bawl reng a khawvel ram tinah chanchin tha hi hrilh mekin a awm a ni. Aw, Isua hun laia an thlir phak loh tur engtin nge helaia awm reng siin helai an lo ngaihthlak thei? Vawiinnia kan inkhawmna pawh hi Isua thusawi hrilh lawk thlen dikna ang chi a ni. Hetah Washington DC chhehvelah te hian kan inhmukhawm a, Online in kan live a, China atang ten lo ngaithla vawiinah pawh Singapore atang ten lo ngaithla a, Mizoram atang te, Burma atang te, hetah Australia atang daih te kan thusawi ten lo ngaithla thei tawh a. Kawlphe thang main chanchin tha hi vawiinah chuan a darh tawh a ni. Aw, hei hian Isua lo kal lehna a hnai tawh a ni tih hi min hriattir thei bawk a ni, ti rawh u. Hetia kan sawi mek lai hian nizana kan zir tawh ang khan khawvel tawp dawn a awm te chu fiahin kan awm dawn bawk a ni. Kan hmaah chhiatna lo thleng tur, tihduhdahna lo thleng tur Bible-in min hrilh lawk tlat mai. Thupuan bung 12 chang 70 engtin nge a lo sawi kha? Tichuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm Pathian thupekte zawm a, Isua hriattirna thu pawmte chu do turin a kal ta a, a ti. Chu dragon in khawvel tawp dawna a do turte chu tute maw? Isua Krista rawn pia, Isua Krista lo pawm a, Pathian thupek zawmtu a thlah la awm a ti maw? A thlah la bang tih te pawh an sawi thin ta. A thlah la bang a tihna chhan chu eng nge? Hman atanga Bible hun lai tawh atanga Isua Krista lo pawm a, Pathian thupek te zawm duhna nena Pathian hnung zuitute ang zel la kal zel tlem a thlah la bang a hma ang tho a. Rinawm taka awm te kha Setana chuan a haw em em ta, chungte do tur chuan a chhuak ta a ni a ti. Maw? Hmeichhia a tih chu Kohhran a entir kan tih tawh kha nizanah khan kan zir tawh a. Maw? Chu chu kan kan chi ka ngai ta, khawvel tawp dawnah chanchin tha puan dar zel puan dar zel a lo ni ta a, vawiinniah pawh Isua Krista hmangaihna chanchin leh vantirhkoh thuchah te pawh kan han puang zel ta. Dragon chuan Chutiang Isua Krista ringtu leh a thupek zawmtute chu a do zel dawn a ni. Daniel-a thiante pathum kha Babulon sal an tan lai khan milim hma kun tura tin nih kha maw? Milim hma kun turin an ti a. Mahse, khawiah nge an din? Pathian thupekah kan ding dawn an ti. Engvang nge Pathian chuan milim, milem be suh thupekah a chiang em em? Milem be suh tih thupekah a chian em em avangin An chian em em avangin Pathian thu rinawmin an ding ta. Huaisen takin hremna tur pawh kha hmachhawn turin an kal a nih kha maw? Lal thin ur chuan meipui sat tak maiah thlak tur chuan a vo ta. Mahse engtin nge an chhan kha? Aw Lalber, kan biak kan Pathian hian i hremna tur laka ta hi min chhan chhuak thei tih kan hria. Min chhan chhuak lo pawh ni se, i milim hma chuan kan kun dawn chuang lo an ti nih kha. A va ropui em! Meipui an paih thla ta, thil mak a lo lang ta, Isua Krista an zingah a lo tel ta, a rawn chhan him a nih kha maw? Unaute u, khawvel tawp dawnah Dragon-in Pathian thupek zawmtu leh Isua hriattirna thu pawmte chu a do dawn tia lo sawi angin fiahna kan la paltlang dawn a nih chu. Pathian thupek eng ber hi nge fiah kan nihna tur? Fiah kan nihna tur hi kan inchi ka ngai a. Vawiinniah tam tak chuan thusawm pek te hi kan ngaipawipawh kan ngaipawimawh tawh lo em em mai a, kan ngaihthah tawh lutuk a. Chuvang chuan kan in en let a va pawimawh tak em. Thupuan bung sarih chang 13 atanga 14 engtin nge a lo sawi le? Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin te hi tute nge ni a? Khawi atanga lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tin, kei chuan a hnenah, Ka pu, nangmah ni hria alawm ka ti a, tin ani'n ka hnenah, Heng hi eng nge tih le? Hrehawm nasa tak ata chhuak ho te khan nia, an puante beram no thisen a suin an ti var ta a, a ti. Hla a awm kha maw? Heng puan var sin hi tute nge ni? tih hla a awm kha. Puan var sin te hi tute nge? Chhandam a awm te hi tute nge? tih chuan hrehawm nasa tak pal chhuak te an ni a ti tlat mai. Chu chuan kan hriat tur chu ringtute hi khawvel tawp dawnah hrehawmna nasa tak kan la paltlang dawn tihna a ni. Vawinia hei zalen takin kan inkhawm thei a, zalen takin chawlhniah kan lo kal a biakinah tuma tihbuai lovin Pathian chibai kan buk thei. Mahse, nakinah kan hmaah chuan tih duhdahna Dragon-in sawrkar a rawn hmang leng a, kohhran kal sual hrang hrang inzawmkhawm leh sawrkar thuneihna infinkhawm chuan Pathian dan bawhchhe tur tein mite min rawn ti lui dawn a ni. Tih duhdahna a lo chhuah leh hunah chuan hrehawmna nasa tak kan paltlang dawn. Engtin nge kan paltlang dawn sawi thiam a har. Dragon-in hna thawk anga sakawlh a rawn hmang dawn a tia thupuan bung 13 te kan zir tawh khan engtin nge sakawlh chhinchhiahna nei te chauh chuan. An lei thei anga an hralh thei dawn a ti maw? Sakawlh chhinchhiahna nei lo te tan Pathian chhinchhiahna nei te chuan thil pawn lei thei tawh dawn lo, hralh thei tawh dawn lo nih chu maw? Unau duh tak vawiinah chuan kan bank account ah te pawisa kan deposit thei a ti rawh u. Duh duhin kan bank account ah te pawisa kan deposit a, hna kan thawh te pawh pawisa kan la la lut thei a, pawisa te pawh kan la hmang thei a, kan duh duhna kan va bazar thei. Mahse, hrehawm nasa tak kan paltlang hunah chuan Pathian chhinchhiahna dawngtu Thlarau Thianghlima chhinchhiah a thupek zawmtute chuan khawvelah harsatna tam tak kan tawk ang a, bazar a theih tawh dawn loh. Maw? Ngaihtuah ta ila, sorkarin hetiang hian awm kher kher tur rawn ti ta se, entir nan Pathian thu sawm peka palina Sabbath thupek chiang em em maiin kan thinlungah fiah em em maiin chawlhni serh tura thupek kan lo hmu fiah tawh a. Sorkar thuneihna hmangin loh theih loin Saturday, Mizo ina inrinni kan tih ah hian Sabbath ni ah hian hna thawh ngei ngei tur tiin thupek rawn chhuak ta se. A kei chu ka thawk thei lo, ka thawk dawn lo tiin rinawm takin ding dawn ta ila. Daniel-a thiante pathum rinawm tak an ding ang khan Pathian thupek ah nghet takin Isua ka hmangaihna avangin ka ding dawn ti ta ila. Sorkarin enge a tih theih? IRS rawn kal anga kan bank account rawn freeze mai ang. Vawi hnih khat click ah i pawisa neih zawng zawng bank a i pawisa neih zawng zawng kha maw rei lo te ah hman theih lo in chang nghal vek tawh dawn. Heng tirhkoh tirhkoh Johanan a lo sawi dragon in a thawh dan tur lei theih loh hralh theih loh tih te kha a sawi lai kha chuan awi awm loh lutuk a ni. Engvang nge? Johana hun lai te kha chuan thir pawisa ang khan an hmang ta a, khawvel pumpui anga lei theih loh hralh theih loh tur ang system kha a awm dan tur kawng kha la kaw lo lutuk. Vawiin ni ah chuan internet te online kal tlangin kan bazar a kan pawisa kan sum lut pawh cash kan hmang tlem tawlh tawlh, pawisa puan kan hmang tlem tawlh tawlh a, rei lo te a awl taka tih duh dahna nen sum zawng zawng pawh lak bo nih theihna tur hunah kan ding tawh. Isua lo kal lehna ni hnai ta, khawvel tawmna ni tur a hnai ta tih kan hriat a ngai. Thupuan bung 15 kan thleng ta. Tinge kan hmuh le? Tin vanah chhinchhiahna dang ropui tak leh mak tak ka hmu a, a ti. Vantirhkoh pasarih hremna pasarih keng te chu, chu chu hremna hnuhnung ber te an ni. Chungah chuan Pathian thinurna chu kin tawh si a, a ti. Khawvelah hremna berh bu laihbuak a ni dawn ta. Pathian mite chu sakawlh chhinchhiahna dawngtu khawvel mite leh khawvel sorkar tangkhawm leh kohhran kal sual kal tangkhawm chuan Pathian mite chuan ti duh dah nasa dawn ta engtiang khawpin nge kan tawrh dawn kan hre lo. A thenkhat chu vawiin ni helaia inkhawm leh online lam atang lo ngaithlatute zingah Pathian thu ang chauhin ka ding dawn tih a rinawm taka awmte chu kan thih pawh a tul mai thei. Aw, a sawi lawk theih miah loh. Kan thih pawh a tul mai thei, kan hna kan chan hun pawh la awm thei ang. Khawvela kan in leh lo te pawh Pathian thu vang kan chan hun te pawh lo la thleng thei ang. Chutiang dinhmun chu kan la paltlang a ngai dawn. Hrehawmna nasa tak kan paltlang ang a. Mahse Isuan Mathai bung 24 a sawi bawk chu, chung ni chu tih tawi a ni dawn a ti thlan te vangin. Kan tawrh zawh loh kha Pathianin a phal dawn chuang lo a nih chu maw? Pathian a ti tawi dawn a. Tichuan, van biak bukah aw lo chhuak ta, thupuan bung 22 chang 11 ah Isua kan puithiam lal ber chu puithiam lal ber a nihna min sawipuina hna chu a zo tawh dawn ta ti hian thu a chhuah dawn ta. Engtin nge Isuan a sawi dawn le? Mi fel lo chu tih fel lovin awm reng rawh se, mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng rawh se, mi fel chu tih felin awm reng rawh se, mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng rawh se a ti dawn ta a ni. Aw, van atangin Isua engtin nge a sawi dawn? Keimah min ringtu zawng zawng chu an fel reng tawh dawn, min ring lotu zawng zawng chu mi fel lo mi bawlhhlawhin awm hlen tawh dawn a ti. Chumi awmzia chu khawngaihna kawngkhar a ni tawh dawn nih chu. Aw, khawngaihna kawngkhar kha van atangin Isuan a rawn au dawn ta, a rawn sawi dawn ta. Chumi hunah chuan khawngaihna kawngkhar hnan te khan an inhre dawn miah lo nih chu. Van atangin Isuan a sawi hunah. Mahse, inlamletna hun awm tawh lo den dinhmun an thleng dawn ta. Thubuan bung 60 a lo thleng ta. Tin, pindan chung nung atang chuan aw ring takin van tirhkoh pasarih te hnenah chuan, Kal ula, Pathian thinurna berh bu te chu leiah leih baw rawh u a tih ka hria a, a ti. Chu Pathian hremna berh bu khawvelah lo thleng dawn ta a nih chu. Hremna berh bu lo thleng tur pasarih thubuanin min zirpui a, chungte chu enge tih chuan a hremna berh buin a a tawp ber erawh chu Isua lo kal lehna a nia, hremna berh bu paruk kan ti zawk ang chu a hremna tak a chu maw. Misualte tan chuan Isua lo kal lehna pawh hremna a ni thei tho a ti hian an chhiar dawn ta ila a tawi zawngin pakhatna hremna berh bu vantirhkohin khawvela leihbuak hunah chuan sakawlh chhinchhiahna dawng. Pathian Thlarau Thianghlim chhinchhiahna dawng lo, a thupek zawm duh lo a luhlul lui tan kha chuan panchhiain an tuar nasa dawn a ni. An taksa panchhia hlirin a khat dawn a ti, a rapthlak dawn lutuk. Tichuan chumi hnuah hremna berhbu pahnihna vantirhkohin an leih leh a, tuifinriatah a leih ta, tuifinriat tui zawng zawng kha thisenah a chang vek dawn a ti. A va rapthlak dawn em? Aw. Tichuan hremna berhbu pathumna vantirhkohin an leih leh ta, lui a tui zawng zawng kha thisenah a chang vek dawn a ti leh ta a nih chu. Engtin nge ni ta ang? Aw, engtin nge ni ta ang? Aikupta hun laia hremna berhbu kha kan va ngaihtuah chhuah ngai. Aikupta hun laia Israel fate Pathian in hruai chhuah tur Pharaoh-in chhuah tir a phal loh tumah khan hremna berhbu Aikupta Pathian a thlen tir a nih kha maw? Hremna hrang hrang a lo thleng ta. Aikupta ho tan an tui zawng zawng thisen a chan lai khan mak deuh maiin Israel fate tan kha chuan an tui in tur kha chu thisen ah chang ve miah lo. Chu haw. Helaiah hian a mak dawn lutuk a ni. Hremna berhbu leih buak a nih huna khawvela hremna rawn leih buak a khawvel tui zawng zawng thisen a chan hunah chuan mite tui hal dan tur zia chu maw. Thupuan bung 60 kan chhiar nih chuan engvang nge Pathianin tui kha thisen a chantir tih chuan mi thianghlimte thisen in chhuah nasa lutuk tawh a tih ang tluk a ni. Mi thianghlimte thisen ka mite in that hnem tawh lutuk thisen in chhuah duh tak tak maw thisen in rawh u tih angin Pathianin thisen a chantir dawn nih chu an tui hal lutuk tur khawvel mite an buai dawn a ni. Ni palina ah ni a rawn sa em em dawn ta ni ah Hremna berhbu leih buak a ka dik a, mi em ut tur khawpin a sa dawn a ti. Maw thupuan bung 60 in a sa dawn lutuk a ni kha. Ni sa em em mai chuan mi tam tak kha a em ut dawn a. Daihlim an va zawn pawhin ni sa in a em ut dawn tho tho ni chu sat lutuk na in. Thimna lo thleng a, hremna berhbu panga na ah thimna lo thleng anga. A thim mup dawn a ni. Mak em em in sawi leh sawi nu. Aikupta thil thlengah khan mak em em chu Aikupta thimna thlen lai pawh khan Israel fate awmna camp ah chuan a eng tho nia. Chuvang chuan hremna berhbu khawvelin a tawrh hunah pawh Pathian chhinchhiahna dawng tawh te, Thlarau Thianghlim chhinchhiahna dawnga a thupek ang zela kal tura Isua hnungzuite tan chuan khawvelin an tawrh laiin kan tuar ve dawn lo. Aw, engvang nge? Hrehawmna nasa tak kan pal tlang tawh a, Pathianin a tawk tawh, a kin tawh a ti ni. Chuvangin hremna berhbu chu misualte tan Pathianin a reserve a nih chu, a dah hrang ang a nih chu. Tichuan, hremna berhbu parukna enge lo thleng ta? Harmagedon indona a ti ta. Hei hi mi tam takin Pathian mite do rawn tumin an tangkhawm ang a, Krista hnungzuitute chu thah tumin, thah chimit vek tumin an thinrim lutuk kha mi thianghlimte chungah khan an puh dawn a ni. Hetianga kan tawrhna chhan hi engvang nge? Heng ho vang hi ni, tiin Krista hnungzuitute kha, ringtute kha an haw let dawn a, do an tum dawn a ni. Mahse, chu Harmageddon indona tura Pathian mite tih duh dah thah chimit vek khawvel miten an tum lai tak chuan hremna berhbu pasarihna a lo thleng ta. Berhbu pasarihna chuan enge a lo thleng ta? Isua a lo kal tawh dawn a nih chu. Hlat tak atangin, hlat tak atangin eng te reuh te a lo lang a, a lo lang ang a, a lo kal ang a, a lo lian tawlh tawlh, lo lian tawlh tawlh ang a. Isua Krista lo kalna chuan Khawvelah chuan Pathian Lalram a rawn thlen tir tawn ta nih chu. A va nghahhlelh awm em ti rawh u. Nghahhlelh awm lutuk dawn a ni. Aw, nghahhlelh awm dawn lutuk. Chu Isua lo kal lehna ni ah chuan ringtute chu hlim takin an awm dawn a ni. Hlim takin an awm dawn a. Mahse, Isua Krista lo kalna engah chuan Tam tak misualte kha chu an hlau em em dawn a. Thupuan bung ruk chang 15 atanga 70 ah hian engtin nge a lo sawi? Tin leia lal te, milian te, sipai hotu ber te, mi hausa te, mi chak te, bawi leh bawi lo tinreng te chu pukah leh tlangah, tlanga lungpuiah chuan an biru a, a ti. Tin tlang te leh lungpui te hnenah chuan min delh ula, lal thut pha thu a hmel lakah Leh Beram no thinurna lakah min hliah rawh u, a thinurna ni rapthlak tak chu lo thlen tak hi. Tichuan tunge ding thei ang i le? an ti a, a ti chu. Isua Krista ring duh lo, Thlarau Thianghlim sawmna aw hnar a, a thupek zawm duh lova khawvel anga kal zel te kha chuan lungngaiin an tap anga tlang hnenah te min delh rawh, min delh rawh, thih ka duh tiin thih an zawng ruai ruai dawn a nih chu. Isua lo kal lehna kha hremna berh bu ang maiin Pathian ropuina engah khan Beram no thin urna lakah min chhanhim rawh u tiin chhanhimna an zawng dawn nih chu. Beram no thin urna tih chu va mak em. Beram no te chu nun nem em em Isua ni siin Beram no thin urna ti ta tlat mai. Aw. A rapthlak dawn khawp mai beram no meuh a lungawi loh tawh chuan rapthlak lutuk tur a ni dawn ta. Chutah chuan Isua lo kal lehna ni ah chuan chhandam te tan erawh chuan hun lawmawm em em a ni dawn a, chhandamna ni a ni zawk dawn si a. Chuvangin Isua lo kal lehna hun tur hi chhandam te tan chuan kan nghahhlelh ber a lo ni zawk a nih chu. Engtin nge lo kal dan tur, Isua lo kal dan tur han sawi leh lawk dawn ta ila, a chhan chu vawinia Kristian te zing ngeiah pawh zirtirna hrang hrang a awm a, a ruk ralin Isua lo kal anga maw, a ruk ralin secret rapture an tih ang kha Isua lo kal hunah chuan a awm dawn tih ten an sawi thin a, chu chu Bible in min zirtirna a ni reng em tiin han en lawk dawn ta ila. Luka bung 17 chang 23 ah engtin nge Isuan a sawi le? Tin in hnenah en teh u, sawta saw, en teh u heta hi an ti ang che u. Kal chhuak suh u la, anni chu zui hek suh u, a ti. Chu a ruk a ralin Isua lo kal tawh asin. Hetah i Kolosip-ah Isua lo kal, hetah Vaivakawnah Isua lo kal a nia, hetah Tahan-ah Isua lo thleng tawh a nia, lo kal ve rawh u. Hetah Malaysia-ah Isua lo kal tawh a nia, lo kal rawh u, an tih hunah Isuan engtin nge a sawi lawk? Va kal suh u, a ti. Krista ter an tih kha a ti tlat mai. A ruk a ralin Isua lo kal dawn lo. Va kal suh u, a ti. Krista der ten ni dawn. Luka bung 17 chang 24 ah i chhiar rual vek ang u le. Kan vaiin van hnuai lehlama kawl a phet a, van hnuai lehlam thlenga a eng thin ang hian mihring fapa hi a lo kal niin a awm dawn a ni, a ti. Aw, a lo a awm dawn si a. Van hnuai lehlam atanga lehlam thlenga kawl a phet a, a phe chhuak vek thin ang hian mihring fapa Isua lo kal lehna ni chuan ropui takin vanah hmuh theihin a awm dawn a ni. Isua lo kal leh nei tak tak a ni dawn a, lo kal dan tur chungchangah chuan tirhkohte bung khatah khan kan hmu a. Isua vanah a lawn dawn ta, a zirtirte a ko khawm ta. Tichuan vana a lawn dawn chuan a zirtirte hnenah chuan thu a chah ta, Kal ula, hnam tina mite zirtirah te siam ula, maw baptisma chantir rawh u tia thu a pe a. Tichuan an thlir reng lai chuan vanah Isua chu hruai chhoin a awm ta a ni ti hian kan hmu ta. Tin, a chhoh laia van lam an en reng laiin mi pahnih puan var sinin an kiang an lo ding a, chu mite chuan, Galili rama mite, mite u, engati nge van lam ena in din reng? an ti. Isua khan thlir liam ta vawng vawng ta a ni. A beidawn thlak dan tur zia chu kawng lehlam tak chuan ngaihtuah ta ila, kum thum chhung zawng a hnung zuiin Isua rawngbâwl chhung zawng kha zirtir ten an zui ta. Isua thi a. An rin loh deuh mai ni Isua kha thi ta daih ta an mang ang lutuk a rawn tho leh an lawm em em. Ni 40 chhung a awmpui leh an zirtir an la duh tawk lo an thlahlel ngawih ngawih tih lai khan Isua chuan vana lawn san a tul ta si. An beidawn hmel an beidawn an beidawn hian an beidawng khawp hian ka ring a zirtir hian van lam khan en vawng vawng ta a ni. Chutih lai tak chuan puan var sim pahnih an lo ding a ti. Van tirhkoh ni ngei tur a ni. Van tirhkoh te khan zirtir te hnenah engtin nge an sawi le? He Isua in hnen ata vana hruai chho a awm hi vana a chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi lo kal leh ang a ti chu. A lo kal leh dan turah chuan a ruk a ralin helai a lo kal pheuh pheuh, helai a lo kal pheuh pheuh a ruk a mi thianghlim lawr tur tiang kha a ni lo. Vana a lawn chho lai in hmu ang chiah hian a lo kal leh pawh van atanga lo chhuk lai in hmu leh dawn a ni tih thutiam awm a nih chu. Aw. Chuvangin Krista lo kal lehna hi hmuh theih a ni dawn, kawl phe angin, a phe chhuak vek angin mi zawng zawng hmuh theih a ni dawn a ti. Aw. Thupuan bung khat chang sareng tin nge a sawi le? Ngai teh u a ni chu chhumte nen chuan a lo kal dawn e, mit tinrengin an hmu anga, a chhuntute ngei pawh khan khawvela hnam zawng zawngin amah an ṭah bawk ang a ti a ni. Amen a ti. Chuvangin Isua lo kal leh hunah chuan mit zawng zawngin An hmu dawn a ti tlat mai. Krista lo kal lehna chu mit a hmu bakah beng a hriat theih a ni dawn. Thesalonika thawnkhat bungli chang 60 leh 70 tirhkoh pawl engtin nge min lo hrilh le? Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a a ti chu. Pathian tawtawrawt ham a nih chuan a ropui dan tur leh a rin dan tur zia chu maw? A ruk a ral hi ni thei lo hrim hrim a. Tawtawrawt te reuh te pakhat hei Pu Ronnie ten an rawn play thin a, Jonathan-a te pa fine. Tawtawrawt te reuh te pahnih an han play pawh hian biakin chhung zawng zawng a khat vek a nia riin. Pathian tawtawrawt ri nen van tirhkoh zawng zawngin an han ham tak tak chuan beng a hriat ngei ngei tur hi ni dawn, a ruk a ral hi ni thei lo. Aw, beng a hriat ngei ngei tur a ni lo kal anga, chutih hunah chuan. Krista thi tawh te an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang, chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang a ti. Aw, va ropui dawn em! Mitthi ten lo tho dawn! Aw, Krista muhil tawh ten lo tho ang a, keini nungdama lo la awm te kha tih danglamin kan awm dawn a nih chu. A va ropui dawn em! A ropui em em dawn a ni. Isaiah bung 25 chang kuai hman ka naupan tet lai atang ka chhiar leh ka hriat apiang hian engvang nge ka sawi thiam lo. He tawngtaina hla he tawngkam hian ka thinlung hi min hneh theih khawp mai a. Engtin nge lo sawi le? Isua lo kal lehna ni tur Lalpa ni ah chuan chu mi ni ah chuan ngai teh u, hei hi kan Pathian a nih hi, a ni hi kan nghak reng a tichuan min chhandam ang. Hei hi Lalpa chu nih hi, a ni hi kan nghak reng a, a chhandamna ah chuan kan lawmin kan hlim ang an ti ang a ti. Hrilh lawkna in zawlnei Isaiah in lo sawi lawk. Vawiin ah ringtuten Isua kan nghak hlel, hmuh hlan kan nghak hlel ni. Kei pawh hi Pathian hmuh hlan hi kan nghak hlel mai mai khawp a. Bible ka chhiar te hian Isua tawngkam te kan chhiar ten ka rilru a lo lang chu. Pathian hmel leh Isua hmel hmuh hlan hi ka nghak hlel tuk a. Rinna nena a thu rin hi chu a theih tho. Mahse a hmel kan hmuh hunah chuan a lawmawm dan tur zia chu maw. Ral atanga rinna nena Pathian chivai kan buk ang maia buk tul hun te awm thin a, kan zingah Thlarau Thianghlim chuan min awmpui tih chu kan hre tho. Mahse, a tak ngei maia Pathian kan hmuh hun tur ngaihtuah hian helaia zawlnei Isai lo sawi lawk maw? Ani hi ni kan nghah reng chu ni, a lo kal ta, ani hi kan Lalpa leh kan Pathian chu ni tiin tlan te chuan an la au dawn a ni. Lawmna ni ni dawn. Hian an khaikhawm dawn tai leh Isua lo kal leh hunah chuan Krista muhil te an tho leh ang a, mi fel nungdam te tih danglamin kan awm ang a, mi sual nungdam te erawh chu Lalpa ropuina engah chuan an boral ang a. Tichuan mi fel zawng zawng Krista muhil lo tho leh te leh nungdam tih danglam te chu vanah Isua hmuak turin hruai chhoin kan awm dawn a ni. A ruka mi thianghlim lawr a ni thei lo tih kha kan hriat a ngai. Mahse engvang nge a ruka mi thianghlim lawr awm tur anga miten an ngaihbel tlat? An ngaihbelna chhan Bible chang thenkhat te an en tai la. Isuan Mathai bung 24 chang 42 leh li liah, Chutichuan ngaihven ro eng nia nge Lalpa lo kal dawn? In hre si lo. Nimahsela i hre ro, rukru lo kal hun tur in neitu in hria sela a veng anga in a reh pawh tir lovang. Chuvangin nangni pawh in ring rengin awm rawh u. In rin loh hunah mihring fapa lo kal dawn si a, a ti. Aw, Isua lo kal leh ni tur chu rukru lo kal thut ang hi a ni dawn, a ti. Chu chu kan hriat thiam a ngai ta a ni. Rukru a tih vang khan tam tak chuan a ruk a ralin lo kal pheuh pheuh dawn tiang khan an ngai kawi thin a. Tirhkoh pawl a ziak te nen han khaikhin dawn taila rawn fiah dawn a ni. Thesalonika thawnkhat bung nga chang hnih leh chang li leh chang nga ti hian a lo ziak a. Lalpa ni chu zanah rukru angin a lo thleng dawn tih nangmahni ngeiin chiang takin an hre si a. Nimahsela unaute u, nangni zawng chu mini chuan rukru anga a nanna tur cheuhin thimah in awm lo ve, eng fate leh ni fate in ni vek sia, zana mi kan ni lova thima mi kan ni hek lo a ti. Aw, chumi awmzia chu rukru anga rawn kalna tur kha Thim a awm te tan chauh a ni. Eng fate Pathian thu zir reng te tan kha chuan a ruk a ral a ni dawn lo tihna a nih chu. Isua lo kal lehna chu awmzia takah chuan a ruk a nihna chhan chu a lo kal dan tur kha a ruk a rawn kal ti lovin a lo kal hun tura kha ruk ru pawn hei naktuk zanah i in ka rawn ru dawn, i in ka rawn rawk dawn, naktukah in inah ka rawn kal anga i bukruah ka rawn ru dawn, ka rawn ruk ka rawn ruksak vek dawn che tiin ruk ru an rawn kal hun tur an puang lawk em? Puang lawk lo, chutiang chiah chuan a lo kal ni tur tak kha min hrilh lo, chu chu rukru ang a nihna a ni. Chuan min bar a khaih thut tih khan ring ringtute pawh min bar a khaih vek dawn lo, engvang nge? Tirhkoh Paula sawi angin, Rukruin a nanna tur cheuhin nangni chu thi maiin awm lo a ti. Ringtu Bible chhiarte tan kha chuan Bible zirmite tan chuan A ruk a ni dawn lo, kan lo nghak hlel anga hremna berh bur rawn thlen tak tak kan han hmuh phei chuan Isua a lo kal tawh dawn, a lo kal tawh dawn, a lo kal tawh dawn kan ti anga a ruk hi a ni dawn lo hrim hrim a nih chu maw. Chuvangin ruk ru a nihna tur chhan chu inbuatsaih lo te tan a ni. Hemi tifiah leh zualtu chu Petera ziakah hian kan hmu thei a, Petera thawnhnih bung thum chang sawm a engtin nge a lo sawi? Nimahsela Lalpa ni chu ruk ruangin a lo thleng ngei ang. Chu mi ni ah chuan eng nge tih? Van te chu nasa taka riin a boral ang a, thil bul te chu mei a em ralin a awm tawh ang, lei leh chhunga hnathawh awm te hi a kang ral ang a ti. Aw. Mi tam takin engtin nge an zirtir thin? Isua ruk ang, ruk ruangin lo kal hunah chuan mi kha a lawr zeuh zeuh ang a, a lawr zeuh zeuh ang a ti khan a la bang zawng a kha khawvel an la tang, an la vak kual vel ang a, chuti kha ti an ti. Petera chuan chiang takin a lo sawi, Lalpa ni ruk ruanga mi rawn bar a khaih thut, mi inring lo te rawn bar a khaih thut hunah chuan van te, lei te chhiatna nasa takin a boral hun a lo thleng tawh dawn a ti daih. Aw, Isua lo kal leh hnuah khan second chance insiam thatna hun a awm tawh dawn lo. A nih leh Bible chang mi pakhat lak bo, pakhat tlansan tih te khan en dawn ta ila, Luka bung 70 chang 36 ah engtinge a lo sawi? Ka hrilh a cheu chu mi zanah chuan khum pakhatah mi pahnih an awm ang a, pakhat chu kal bo puiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiain a awm ang. Hmeichhe pahnih buh buh rawn sawmin buh rawt sawmin an awm ang a, pakhat chu kal bo puiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiain a awm ang a ti a. Ha, tam takin hei la ta. Hei! Bu rawhsawmna pahnihin bu an rawhsawm reng lai pakhat kha lak bo daih a ni nga. Tunlai phei chuan Left Behind series movies te a rawn chhuak a, hei hian zirtirna kha a rawn ti darh nasa em em mai a, ringtu tam tak ten rin danah pilot te kha thlawhna khalhtu pilot te kha mi thianghlim Pathianin a lawr daih ni ta se, pilot kha khalhtu nei lovin hmun dangah kal a kal a kal a kal a kal ti khan accident te a tam dawn lutuk an tia, thawmhnaw chauh bang taksa Lawr ruk daih thiak ang khan zirtirna kal kual em em hei khum an mut lai pawn pakhat a lawr dawn alawm an ti. Mahse kan hriat thiam ngai chu Bible hi maw chang hnih khat chauh a chhiar a hrilhfiah chi ni lo, a bung pumpui a chhiar a ngai. A bung pumpui a kan chhiar chuan a dawt chi engtin nge a rawn sawi nghal le. Tin an ni chuan a hnenah Lalpa khawiah maw an ti. Chutianga mi thianghlim lawr an nih hun tur pakhat kalsan pakhat hruai tihah chuan engtin nge Isuan a sawi le? Tin ani chuan an hnenah, Saruang awmna apiangah mulukawlh te pawn awm ang a ti. Chu mi awmzia chu kalsan apiang te kha chu an thing a, saruang angin an chang a, mulukawlh hoin an tlan tawh dawn a nih chu. Aw, a tlansan apiang te khan second chance neiin hmun dang dang an va kal anga, mi thianghlim ruk a lawr hnuah thil an la ti dawn tih kha a ni lo. A tlansan apiang chu mulukawlh sa an chang tawh dawn a ti Isuan. Aw, Isua lo kal hnua tlansan tur te zinga tel kha chu fuh dawn lo khawp mai. Chu bakah a bung pumpui kan chhiar chuan chang 20 parukah Nova dam laia thil awmzia ang khan mihring fapa lo kal leh nia te chuan a awm bawk ang a ti. Nova dam lai ang kha a ti vangin kan hriatthiam ngai chu Nova dam laiah khan chhandamna chang leh tlansan an awm. Chhandamna chang kha chu lawng chhungah an lut a, a tlansan apiang kha chu an thi. Chuvai mi thianghlim lawr pawh Lak chho a, chhandamna chang apiang kha chu nunna an chang a, a tlansan apiang kha chu boralna tur a ni ta mai a ni. Nova dam lai ang kha a ni dawn a ti. Chuvangin but rawt sawmna an rawt sawm a, pakhat a bo daih a, pakhat la rawt sum chhunzawm zel theih hi khawnge ka thian, khawnge ka thian tih ang tur kha a ni lo. Tlansan apiang kha chu boralna a ni tawh tawp. Chuvangin hei kan hriat thiam a pawimawh em em mai a ni. Chuvangin Paul pahnihin awm dawn a, chhandam ta leh boral te Mi thianghlim lawra pakhat lak chho a, pakhat hnutchhiah tih chu lak chho awm piang chu chhandam an ning a, hnutchhiah awm piang kha chu thi tur an ni tawp tawh a ni. Aw, hei hi kan hriatthiam a pawimawh em em ta. Chuvangin Bible in min hrilh lawk dan ti hian timeline in han khaikhawm dawn ta ila kan thusawi tih tawp nan maw. Vawiinah hetah hian kan awm ta. Bible min zirtir danah chuan kan hmaah Sakawlh thil tih theihna hmangin Kohhran kal sual insuihkhawm leh Sorkar kal sual insuihkhawm chuan mi thianghlimte tih duh dahna an rawn kalpui dawn ta a ni. Pathian thu pek zawma Isua hriattirna thu pawm te chu do turin an rawn chhuak ang a. Tichuan, hun eng amawni chen chu mi thianghlimten tih duh dahna nasa tak kan pal tlang ang. Mahse, Pathianin Isua'n van atangin mi fel lo chu tih fel loin awm reng tawh rawh se, mi fel chu tih felin awm teng awm reng rawh se rawn tih hunah hremna berhbu rawn leih buak a ni ang a. Mi sualten an tawrh hunah A zawhah chuan Isua lo kal dawn a ni. Chu chu a timeline Bible hian min hrilh dan chiang em em leh mawl mang tak, hriatthiam awl em em a ni. Mahse engvang nge vawinia zirtirna dik lo tam tak mi thianghlim ina mi tam takina ringtute zingah pawh an rin hi awm tlat. Vawinia ti hian kan awm a, nakinah kan hriat loh laiin a rukin Pathianin mi thianghlim a lawr pheuh pheuh ang a, chumi hnuah sakawlh a lo chhuak ang a, kum sarih harsatna a lo awm ang a, Kum sarih harsatna chhungah martar ngam apiang vanram an kai leng a, chumi hnuah Isua lo kal leh ang an han ti kual vel a, a hnawk a hnawk zia chu maw? Hei hi ringtu tam takin an han ring ta a ni. Engvang nge he rinna i lo chhuah tih kan hriat a ngai. Engvang nge tih chuan siam thatute Martin Luther te, John Huss-a te ho zawng zawng nizana kan chhiar tawh ang khan John Calvin-a te, John Knox-a te maw? Baptist kohhran lo dintu hmasa te, Presbyterian lo dintu kohhran lo dintu te, John Wesley te, siam thatu zawng zawng khan enge an lo sawi? Aw, Pope sawrkarna, Pope sawrkarna hi sakawlh a ni, hei hi Roman Catholic kohhran sawrkarna hi a kal sual a, Bible mil loin a kal tawh a, sakawlh angin mite a ti duh dah thin a ni tih khan an sawi an sawi a. Mi tam tak khan Roman Catholic kohhran tangin an chhuak a, Protestant kohhranah an lut hum hum si a, Roman Catholic kohhran khan a ngaihtuah ta, Counter Reformation an ti ta a ni. Reformation do letna turin hma a lak tir ta. Chung zingah mi pahnih an rawn langsar bik ta a ni. Francisco Ribera an tih khan. Thu thar a rawn zirtir ta a ni hi. Jesuit puithiam a ni, Catholic puithiam. Chu chuan enge a rawn phuah chhuah? Thupuan a hrilh lawkna hrang hrang hi maw? Nakinah daih a ni. Nakina thil thleng daih tur a ni. Sakawlh a tih te chu nakina lo chhuak tur a ni. Ti zawng khan a rawn hrilhfiah ta. A hnuah Manuel Lacunza an tih khan lehkhabu angin a rawn publish ta. A rawn zirtir danah enge? Ringtute tan chuan sakawlh hi hlo a tul lo. Sakawlh te chu Roman Catholic kohhran hi ni lo. Khawvel tawp dawnah sakawlh chu lo chhuang a, mahse sakawlh lo chhuah hmain ringtute chu min lawr vek tawh dawn tiin a rawn zirtir ni. Mahse chu zirtirna chu engvang nge an siam tia kan hriat angai? Sakawlh chu kohhran kal sual hi a ni tih an sawi zel. Mite rilru lak penna atan zirtirna thar an rawn phuah chhuak ta ringawt a nih chu. Catholic kohhranin chu zirtirna dik lo an rawn phuah chhuah chawp maw helaia a ruk a ral a, mi thianghlim te lawr hnuah chauh sakawlh lo kal dawn tih zirtirna mak tak a rawn phuah chhuah chu mak deuh maiin vawiinnia Kristian kohhran tam takin kan awih ta hum hum a nih chu. Roman kohhran hian min van bum nasa tak em. Mahse unaute u Bible kan zir thei hi kan va van nei em. Krista lo kal lehna chu hmuh theih hriat theih ropui tak a ni dawn a, kan sawi angin a timeline tur Bible in a a hun indawt dan tur min zirtir danah chuan mi thianghlim ten tih duh dahna kan pal tlang leh dawn. Mahse Kan tawrh ngai pawh ni se, Pathianin min awmpui dawn. Hremna berhbu lo thlen hunah chuan mi thianghlim te chhan chuan kan awm tawng a, khawvel miten tawrhna tuar mah se Pathian mite chuan kan tuar dawn lova, Isua ropui takin a lo kal ang a, Krista muhil te, kan chhungte, kan thiante, kan then tak te an lo tho leng a, hlim takin kan inhmu dawn a ni. Bible chang. Bible pumpuia a tawp ber Bible changah hian engtin nge inziah le i chhiar ang aw. Heng thu hriattirtu a ti. Thupuan bung 22 chang 20 kan vaiin hei chu i chhiar rual ang u le. Heng thu hriattirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e a ti a. Amen, lo kal ta che Lalpa Isu. Tiin Johana chuan a ziak ta. Pathian hmangaihna, Isua Kristi, Isua, Lalpa Isua khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm reng rawh se tiin lehkhabu kha tawp a khar ta, Bible chu khar ta a ni. Aw, Bible thutiam a hnuhnung ber chu eng nge? Isuan, Ka lo kal thuai dawn tih thutiam hi a ni. Isua thutiam zawng zawng a thleng dik vek tawh a, Jerusalem chhiat dan tura sawi zawng zawng te a lo thleng dik tawh a, chuvangin ka lo kal leh thuai dawn a tih pawh a lo thleng dik dawn a ni. Unau duh tak, vawiinah Pathianin min sawm a, Krista hnena inhlan thei lo tur hian engin nge min dal? Isua lo kal lehna ni tana inbuatsaih thei lo turin engin nge dal che? Kan ngaihtuah ngai. Kan sum leh pai neih te mi min daltu? Kan thian te mi min daltu? Zuk leh hmuam, ruihtheih thil, ruihhlo te mi min daltu, khawvel nawmsik bawlna entertainment hrang hrang te mi min daltu, mipat hmeichhiatna mi min daltu, eng pawh hian min dal mahsela unaute u, kan lawmman chan tur, Isua lo kal leh nia kan lawmman chan tur ngaihtuah hian khawvel thil hian engmah min dal tur a ni lo. Isua Krista hnenah kan thinlung zawng zawng hlanna hun chu vawiin hi a ni. Online lam atanga min lo thlirtute bik taka ka sawm duh cheu chu tun seminar chhung zawnga kan zirte in lo ngaithla a, in thinlungah Pathianin hna thawk a, e hei hi Pathian thu dik a ni, kei pawh inbuatsaih ve ka duh, kei pawh inhlan ve ka duh, kei pawh Isua hriattirna thute pawmin A thupek te zawm ka duh. Chawlhni pawh, chawlhni dik tak Sabbath ni kan zir tawh a, Sabbath ni pawh ka hre ve ta, chawlhni dik tak ka hre ve ta, kei pawh zawm ve ka duh. Khawvel tawp dawn a Satan-an a beih tur te zingah tel dawn pawh ni mai la, huaisen takin Pathian tan ka inhlan ve duh ti te kan awm a nih chuan, baptisma chang duh te kan awm a nih chuan, Min rawn hriattir theih rengna kan puan fo angin beiseina aw dot com ah khan lo lut ula khatah khan contact us ah khan min rawn contact thei a ni lo pawn zawhna ah pawh khan in rawn zawt tawp thei khami website beiseina aw dot com ah khan min rawn be thei reng a min rawn zawt thei reng a min rawn zawh rual rualin remchang hmasa berah kan rawn bawh zui anga khawi ramah pawh awm pawh ni ula baptisma in chan theihna tur remchang hnai ber Ka rawn ngaihsak, kan rawn buatsaih sak dawn cheu a ni. Hmun hrang hrang atang min lo thlirtu zawng zawng pawh baptisma chang duh te leh thinlung Pathian hnena hlan duh apiang chu kan lo tawngtai pui cheu a, huaisen taka Pathian tana pen turin kan sawm bawk cheu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.